vai hem na turan. You guys put an email in there for me for the pickup confirmation? Alright, thank you guys. Have a good one, okay? Alright, you too, thank you. Ipon. Kaltaka. Babar kung thar present ni iPhone 12 Pro Max kan hong ani alam iPhone 12 Pro Max anya 512GB tra 512GB nya iPhone 12 Pro Max ahanin englo GB chithumina ron kala 218 le 256 le 512 hi 512GB nya storage a chuanin hei atam ber a chuanin sim hunna hei charger hi englawin wireless in a char te boka ma se apial te chu a omlo ni hi englaw hi ron ten earphone hi ron keng tel lo chuanin ama hi unlock ania unlock lo hi chu USA a chaw man the bangin unlock hi zin chua ho pal awm point unlock hi ram sang sang man the bangin keni dan chuan unlock hi angaya chuanin ama hi internet hi 5G mana chuanin englo camera hi 12MP nia chuanin iOS hi 14 ania chuanin enge hem review kan na chuan a battery hi aliana darkar som pasari adaye chu antia enge andon shalo le kan na mangai lawa chuanin enge kha hi scanner ania scanner hi zan thima pokhanin I alak thaya chuanin I camera hi pathum ron kal chuanin hei hi enge ti chuan hei hi phone cover
no pang nei kan ni wangin a cover hi angai thina a cover ne na ni khau pal vela hian a ke la om ve a a cover hi chia kan ni sia sen du ni hi chuan hei hi enge chuan hei a camera eng lo na a ke lo tura ven na chuan hei pahnih an anga hei hi eng lo oi dalai en ka ni hi a mai ke lo tura ven na hei kala thiam lo pakhat zawk hi en chin mai an ang reng thawang hei hi ni hi mai hi ti tlak pal po ke mai lo na turin no pang nei chuanin tianga tlema englo deuh hi ngai safety deuh hi ngai chuti lo chuanin a sir vel hi thlopal hianin lo ke du thei lu tuka chuanin ama hi iPhone tuna an chua to ho jinga chuan a sai hi lian ber tuna Pro Max hi 6.7 inches ania hetia englo hi enge niang a sai lam hi chuan ama hi square edge design ani hei englo iPhone 12 pangai ho kha flat edge design ania tila hi akil hi ti hian ron kwal lawa aniang ho chu tlema azum deu ang chi deu kha akil nei chi kha hei chu englo hianin square edge design ani wangin tlemin aron sol dewa chuanin hei hi stainless steel ania chuanin tu ek thelo turan ti englo ronglin ron kala tun hi kei chuanin hemi gold color ka do bera wang hianin gold color min lo lei sakani hi adum le avar le hemi gold le pacific blue anti dark blue kan ti ang chi kha khami rongli iPhone 12 Pro Max hi color kha ali in ron kala hemi gold le dark blue kan ti ani chuan pacific blue antia chuanin graphite le silver aya thim deuh khane graphite chu chumi chilin ron kala tuna kaini chu mang tu tur mai chia kan ni bain ka du ber gold color lo lei sakani hi chuan hei kha a case khania chuan hei hi a mai protect na tur ania he ko bi chu shana changai hemi phone lei zinga khanin atel thailo chuanin he ho bi chu ani thong men lo kalom lut to ke phone min present na wangin